Darneihpuii leh a pasaltha Chawngvunga, Bungsawm Pakuana, ziaktu VL Ruata Bawitlung. Mungzasel leh a naute ho pawh an meichher engah chuan an kal chak hle mai. Zing khawvar pawh a hla ta lo hle a, ni chhuah chu la hla viau mah se van var zawng chuan a eng ruau tawh thung a, Val upa chhinga pawhin kal chak thei tawh lo te leh la naupang deuh te chu a fuih sauh sauh a. Kan thleng tep tawh e, kan thlen hun chuan Lalpa Vanlinga se sa ngei kan ei dawn a nia an ti leh thin a, tlema la naupang deuh te pawh an phur phah ve leh sauh thin bawk a. Valupa chhinga chuan a naute pahnih chu an hnung lamah a awm fal tir reng a, khua a rawn eng tan tihah chuan chu mite pahnih pawh chuan an rawn fin phei ve leh ta. Chutah pakhat zawk chuan hnung lam melh deuh zauh zauh pah chuan, Kuchhing, min rawn hlat tawh hauh lo mai, engtin emaw zawng kan tih mai a ngai a ni, an ti a. Val upa chhinga chuan chhang lem lo mah se, a rilru a buai ve hle tih pawh a hmelah a lang ve reng mai. A naute pahnih chu melh tawn zauh zauhin tikhan hnung lam kha lo thli thlai zui zel ta ulangin Vawra saw ka va be lawk tang tiin a kalsan ta rih a. Lian Vawra bul a va thlen chuan Vawra engtin emaw zawng chet kan lak a ngai a ni. Kan hnung lama mite sawn min hnaih sawt riau mai e ka ti an ti tawl mai a. Lian Vawra pawh chu a rilru buai ve hmel hle mai. Nunau chhangchhia ni lo se chuan lo nawr thut mai pawh chu a duh tawh ngei mai a. Mahse thil tih chi lah an ni der mai si lo. Valupa chhinga bulah chuan zawi sap hian, Ku chhing, Ku Rala khan an khaw panna khan hnuk hnai zawk min kam lakpui tawh a, a sawi ang a nih chuan tunah pawh kan hnaih tawh viauin ka ring e, an ti a. Tichuan lo fing tur vel an kal leh hnu chuan Lianvawra chuan an hma tlang lianpui mai chu ding chatin a thlir ta vang vang mai. Ralruma sawi chu a hre chhuak ta a, tichuan Val Upa Chhinga beng bulah chuan an phun sap a. Val Upa Chhinga pawhin, Nangin tha i tih chu ka pawm vek e, mahse kan hnu erawh thup sen ni dawn hek lo le, zep ruk nei ang reng tak chuan an ti ve thuai bawk a. Sialbual pasal tha Ralruma leh a naute mi 30 dawn te pawh chu an lo ruahman lawk ang ngeiin zuk sih lama sazuk pel tur chuan an chhuak thluah thluah a. Zuk chal ki hreu var thuh te chuan an lung a len tlang viau nge ni, an pheikhai pawh a zang tha vah vah hle mai. Tin an khua atanga hla lutuk a ni lem lo bawk nen, an van nei ta hlauh a nih chuan an lawm a zual hle ang le. Pasal tha ral ruma chuan hma hruaiin zuk sih lam chu an pan ta zel a. Valupa chhinga te sawi ang chuan an chi nghal ta suau suau a. Lianvawra ruahmanna ang ngeiin tlangval pakhat chu Sialbual lamah an tir nghal bawk a. Tin pasal tha ral Ruman pumpelh kawng a sawiah chuan nunau ho chu an kal tir nghal thuai bawk a. A bak zawng mi 20 pawh tling tawh lo te chuan an hnung lama rawn umtute chu lo ti khawtlai tur tal a, lo chan ringawt mai chu an tum ta a ni. Anni ringawt zawngin an dang zo dawn hauh lo tih chu an chiang hle a, mahse pasal tha dik tak leh mi huaisen an ni a, nunau ho chhanhim nan an nun hlan chu an hreh hauh lo va, an dan khawtlai chhung hian an him theih hram an beisei ta ringawt mai a ni. Valupa chhinga chuan a naute ho chu an melh kual a, Pawi ho leh Lalzataia pasal tha ten min um kual thinna hi a kham awm ta, kei zawng vawiin hian pen khat pawn tawlh ka tum ta hauh lo mai e ka ti. Keinina kan cho chhuah lah a ni hek lo va, dikna avanga fam khawlawi chu ka hreh hleinem. Nangni mi huaisen teh u, inchhungkaw venhim nana nun hlan ngam thiau in ni tih lah ka hai lo. Seipui ho chuan an rin loh deuh tawng ve teh se an ti chu midang te pawh an inseh ruh nghal ṭalh hlawm a. Dawt vanga thiam chan a him ai chuan thudik ṭantu nih a fam chan pawh chu an thlang ta. Nunau ho pawh an pasal, an unaupa, an fapa ten kal thuai turin ti mah se an kal mai thei bik lo. An buaina leh an hun tawn harsa leh khirh ru zet chu an hrethiam ve a. An him theih nan an theih tawp an chhuah leh dawn tih nen tin dama an intawn leh reng an beisei tawh lohna chuan inkalsan chu a ti harsa zual ta hle a ni. Chawngvunga pawhin hma hruai zelin an rawn kal zel a, an hma a kal te pawh an hlat viau tawh lo tih chu a hrethiam mai. Kawng sira an meichher ek la ling te va va thin te avang chuan fimkhur pawh an ngai ve ta viau mai. Tin Lalnu Darpuii himna chu a kutah awm bawk si a, hlauh thiang a ni tawh lo tawp mai a ni. Lalnu Darpuii leh Parthani te pawhin ngawpui chhung thim ruih vel te chu an nel lo hle mai a, hmun tin mai chu an melh kual reng a, thawm eng emaw hriat tur lah a tam bawk nen. Lalnu Darpuii pawhin Chawngvunga ban chu a vuan leh chawt mai thin a, Parthani pawh a bang bik hauh lo. Chawngvunga chuan thawm nei tawh lo tura a tih avang chuan tawngzai an rel tawh lo va, an hma lamah thawm a awm leh awm loh an ngaichang reng tawh zawk a ni. Nilu pawh kawlah a rawn chhuak ta. Tlang sang zual ho chhip te chu a rawn en sen phut mai a, kawng sira dai huh hliam te leh maimawm ril vela dai tang tle ser ser te nen boruak a nuamin ni chhuak chu a mawi ngei mai. Mahse val upa chhinga te ho erawhin chung thil reng reng chu an melh hman ve hauh lo. An hnung lama rawn um tute chu an thei anga tam tlukpui ngei tumin an chan hmunah theuh chuan an tawm ran hlawm a. An nupui fanaute, an nu leh pa leh unaute him nan leh an lalnu darpui dikna an ṭawmpui avang chuan thih ṭihna reng reng an nei lo. Seipui hovin an bulum ngeia an rawn luh chhuah tawh a hnu hmanah tunah hetiang thleng thlenga an rawn um zui leh hi chu an paidai thei bik ta lo va, chak ai mah a kaw tawpah a ṭang alawm maw tiin a kaw tawpah an lo ṭang ve ta tak meuh a ni. Tukṭhuan bar hun awm velah chuan nunau chhangchhe zual ho te pawh an thleng thui ve tawh hle mai. Mahse naupang leh kum upa te an awm ve nual a, tlangval tha tha tan chuan rei um an la ngai chuang hauh lovang. Sial bual an thlen hman loh vaih chuan Seipui pasal tha te hian tumah hi an zuah dawn lo tih lah an inhre ve ran hlawm bawk a, an theih tawka chak chuan an kal mawp mawp mai a ni. Nauril ṭam hun vel a nih chuan Ralruma te pawh an tum an thleng ve ṭep tawh a, an hma a tlang lianpui, a hnuaia ngawpui inphah dur mai chu an melh ta vang vang a. Chumi ruamah chuan zuk sih chu a awm si a. Ralruma ho ho chuan an phur tlang tawh ngei mai. Tichuan an kawng tum zawh chu an pensan ta a, chumi ngaw lam pan chuan an kal leh ta. Rei deuh fe an kal leh hnu chuan zuk si awmna ruam chu an thleng ta. Ngawpui hnuai lah chu chhun pachangah pawh a thim rum rum thei hial mai a, sahnu te lah duhthusamin a lo tha leh nghal a, mahse an tum ber zuk chal hnu erawh an la bih fuh bik hauh lo thung. Ralruma ho chuan buk sualna tur melh pahin sazuk hnu chu an zawng pah zel a, a tawp a tawpah sazuk hnu lian fe mai chu an hmu ta ngei mai le. A hnu lah an rin aiin a lo lian leh nghal a, an hlim ru ta hle mai a. Ralruma ho chuan sazuk hnu chu thut bial laih laihin an bih sap sap a. Sih lam chu a pan ngei bawk nen sih chan chu an phur zual ta hle a ni. Chutia sazuk hnu an bih lai chuan pasal tha ral ruma chu an ding ta phat mai a. A naute ho pawh inthawm nei miah lovin an hotupa chu an melh ta thap mai le. Ral ruma chuan uluk leh zual chuan an ngaithla vang vang a, a naute ho pawhin a hmela mak tihna chu an hmu thiam ve tan ta. Pakhat chuan zawi sap hian, Hotupa, eng thil nge ni ta le? an ti sap a. Ralruma chuan a chhang lem lo. Chutah a naute ho chu melh kual lehin, Kan chhak lamah khian cheng rang rawl ni awm tak ka hriat tlat chu. Ka beng chhe ri emaw ka tia, mahse vawi khat mai a ni lo lehnghal a, vawi eng emaw zah a ri tlat mai. Sahliam um an awm lah ka hre mai bawk si lo, an ti a. A naute ho pawhin an ni lo helama ram chhuak an awm an hriat loh thu chu an rawn sawi ve nghal liam liam bawk a. Pasal tha Ralruma chu pasal thana mai lo tak leh fing tak a ni bawk a. A beng hriatna pawh midangte ai chuan a lo tha hle mai. Chutih laiin pasal tha ten an neih fo thin, ngaihthat lohna riau chu a nei ta tlat mai lehnghal a. A thinlungah chuan eng nge thleng ang tih hrethiam lo mah se, zawhna a inzawt tluk tluk a, hriatthiam har pawh a ti ta hle mai. Mahse silai a puah ul ul danah eng emaw zawng a thleng ngeiin a ring tlat a, chutah a naute ho chu melh kualin ka ngaih lam lam pawh a tha thei lo tlat mai. Tanpui ngai em emin tu emaw te pawh an awm thei e, khawi nge sa ai chuan mihring chu an hlu zawk lo vem ni tiin a silai a pu a, silai rikna lam nia a hriat chu chak fe mai chuan a pan ta a. A naute ho pawhin kawi kawm thin ang thapin an hotupa chu an rawn thlawp nghal thap bawk a. Chhuan lam siam emaw, lo hnufual bik emaw reng a rem lo. Chawngvunga te pawhin an hma lam hla lutuk tawh lova silai puak dur dur te leh mihring che rawng rawng te chu an hre chiang ta hle mai. Lalnu Darpuii leh Parthani te chu an tha a khur ru nghal der der a. A mawh lo ve, hmeichhe rilru no tan chuan mipa leh mipa ten thih ṭihna nei hauh lova an han innawr chu a thawm ringawt pawh a rapthlak ṭhin em bawk a ni. Chawngvunga chuan chak fe in a kalpui leh ta a, mahse an inrawlh ve ngawt erawh a fuh ber dawn lo tih a hre ran thung a. Eng thil pawh thleng se Lalnu Darpuii leh Parthani te chu venhim a tum bur mai a ni. An hnaih zel a, lo fing hnih vel chauh a ni ta. Chawngvunga chuan Khuma chu hmeichhe pahnihte lo awmpui turin a tih hnuah thawm dim fe chuan pasal tha rual incho thawm awmna lam chu a pan ve ta a. A kal liam tur chu Lalnu Darpuii pawhin a thlir zui vawng vawng a. A ruk tak chuan a vei tawh hle tih pawh a inhria. A ngaihtuah em em a, kal lo tura chelh mai chu a duh hle a ni. Valupa Chhinga chuan a naute ho chu zam lo tur chuan fuih tuar tuarin a silai chu a hmet puak ve leh thuai bawk a. Seipui ho pawhin an pawng bawh ngam bik hauh lo mai. An rin loh lutukin mi sawm dawn lai mai an lo kap thlu der mai bawk si a. An insan belh leh chu an hlau viau tawh a ni. Mungzase leh Thanchhiava te pawhin an naute ho chu an au tuar tuar a, a sir kil tin atanga hual tur chuan an ti a, chutah an naute ho pawhin an hual ve ta, an silai pawh an hmet puak ve ta thuai thuai mai le. Valupa Chhinga te ho pawh an inveng seng ta bik lo, an inchan ve leh tan ta. Valupa Chhinga leh midang pasarih vel chiah an bang ta a, Seipui ho lah in au tuar tuar pahin an rawn ngam tawh nasa mai bawk nen. A tawp a tawpah an rawn hual titih ta mai reng a. Val upa Chhinga leh a naute ho pawhin an silai an sawh hman tawh bik lo vangin an milu lak chem nen an ding bial laih a, Seipui ho chu an let eng emaw zah a tam mah ni se an zam chuang hauh lo va ni. Mungzasel chuan a naute ho chu che rih lo tur chuan an ti a, a naute ho pawhin silai kausa nen an hual bet tawh bawk a, chet an tum a nih erawh chuan an sil an sai thlu nghal vek dawn a ni. Valupa Chhinga leh Lianvawra chuan tumah an zuah dawn lo tih lah an inhre khiau a, chet dan tur chu an ngaihtuah ve rauh rauh mai. Chawngvunga pawhin chung ho chu a hmu chiang thei ta a, an val upa Chhinga te ho pawi pasal tha eng emaw zah ten an lo hual bet an hmu chu a thinrim chu a zual ta ngei mai. Chutah a silai hman thiam em em mai chu kau rapin a bula thing tu luang chungah chuan a chhuang ta vang mai a, a tho chuan pawh a bih uluk ta kher mai. Pawi ho zinga an hotupa chu sai thluk ngei a tum a ni. Chawngvunga chuan a silai a hmet per dawn chiah tih ah chuan an piah lam atangin silai a rawn ri ta thuai thuai mai le. Silai a rawn puah zui leh thuai thuai danah pakhat mai an ni lo tih pawh a chiang a. Seipui ho chu an rak ta teng tung mai. Lianvawra te ho pawhin an buai lai chu chuhin an hma zawna mite chu an han kuk thlu ve tawp tawp bawk a. Chawngvunga pawhin a rin loh lutuk a silai a rawn puah tak thuai thuai ah khan an thlek leh zawk a. Chutah a kah tum ber pa kha an tin leh chu an tlan chhe nuai nuai tawh bawk nen a duh angin a kap thei bik dawn ta lo. A silai chuan tin kual zar zarin an hmet puak ve thawr a, mahse an hotu pa ber rawn tlan pelh tumtu pakhat chu a kap vir ta nawk mai. Chutiang ni lo se chu mung zasel thluak chu a per chhuai ngei ang le. Mungzasel chuan silai rawn puahna lam chu a rawn melh nghal vat a, thingluang chunga zen la khu la la chu a rawn hmu ve nghal mai bawk a. A thinrim chu a so ta bulh bulh mai. A naute ho chu au tuar tuarin, Tumah tawlh suh u, in hma a mite kha zuah hauh loh tur. Mipa fa chu an tlan chhe ngai lo ve, tih pahin anmahni rawn bawhtu sial bual ho lam chu an kap ve thuai a. Chutah a chem phawrhin a vilik ta zuai zuai mai le. Chulaiah chuan Sialbual pasal tha te leh Seipui pasal tha rual te incho thawm chu a na ta ngei mai. Mahni hming chhala inhrosa kuk kuk karah patling englo thankin tawh tih hriat tak te na tuara an rawn che rawng rawng mai te chu ngaihthlak nuam lo tak a ni. Sialbual pasal tha Ralruma pawhin a naute ho fuih pahin a hma a chhuak te chu a vai leu thawt thawt thin a. Kha keimah Ralruma, Vawra lo zam hauh suh u tiin a lai lam chu a pan phei sauh sauh zel bawk a. Thisen te chu a luang ngei nguai ta mai. Tin thir leh thir inkhak ri ziau zuai zuai karah chuan na tuar che thawm chu a chhuak awl lo bawk a. An thawm ringawt pawh dawi deuh tan chuan khurhpui tham a ni ngei mai. Chawngvunga pawh a awm mai mai bik hauh lo. A milu lak chem lian hlep hlawp leh hriam tha tak chu phawrhin a dawk thla ve nghal puat puat a. A hma a lo ding te ho chu dimna nei hauh lovin a mai tlang sah ve thawih thawih mai. Seipui pasaltha Thanchhiava chuan Ralruma hma kaw chak lutuk chu a rawn ngaimawh ta tlat mai. Chutah a hma a sial bual tlangval chu a sah thut hnawk hnu chuan a pan phei ta. Kha, keimah Thanchhiava ka ni ngai e, lo inring rawh tih pah chuan Ralruma chu an bawh phei nghal a, pasaltha na mai lo tak a ni bawk nen a bawhna phian mai leh nghal a. Ralruma chuan a chem chu lo dang mah se a pai ve nghal hlawk hlawk tho mai. Chutah Ralruma pawh chu insiam rem thuaiin a bawh phei ve leh nghal a, tawlh tum lo ve ve, chungnun zawk tum ve ve mihrang pahnihin nuai chu an hmuhnawm ngei mai. An milu lak chem lah an hmang thiam dun em em a, inmal beih an thiam danah ral vawi tam an nawr tawh tih hai rual a ni lo. An chem leh chem te chu a inkhak ziau leh zuai zuai thin bawk a, tawpsan mai chu an tum hmel lo dun hle a ni. Chutih laiin hmun tinah chuan rawl ram nen an innuai miah miah hlawm bawk a, tumah chu inthlah dul hman reng an awm lo. Chawngvunga pawhin a hma zawna mite chu a dim lo nasa mai a, Mungzasel pawhin chu pasal tha chena zet mai chu a rawn mit sir ve leh ta. A hma a mite pawh nawr nat sauh sauh pahin a pan ve ta zel mai le. Khuma pawh an tawmna atang chuan ngaihṭha lo fe in an thlang lam chu a bih leh thin a, mawnga hawlh ang sek mai chuan a tho vut a, an thlek leh thin. A bula an lalnu Darpui leh Parthani te thlabar leh mang ang meng da va riai mai chu han kalsan ngawt lah ni theiin a hre chiah lo bawk nen. A thianpa kaihza venga thawh chhuah ve chu duh hle mahse a awm hmunah chuan a inseh ru ve teuh mai a ni. Mungzasel chuan Chawngvunga chu a chem a kawh vu pahin, Nava, ka chanpual i ni e, kei hi min hmachhawn ta che, an ti tuar a. Chawngvunga pawhin a hma a seipui val rawn bawhtu dul nemah chuan a lo sat leh thawih a. Chutah Mungzasel chu melh bing ngarin a pan phei ve leh ta. Chutih laiin val upa Chhinga leh Lianvawra te ho pawh hliam nei nial tawh mah se a tlem zawk an nih avangin an inthlah dul hman thei meuh lo. An dam khawchhuah theih nan chuan an bei a ngai miau si alawm le. Mungzasel pawhin a chem lian fe chuan Chawngvunga chu an sat bur a, mahse mi rothap Chawngvunga chu chuti maiin a sat fuh mai bik hauh lo. A chem chuan lo dan leu zauh pahin an vai let ve nghal zuai a, Mungzasel pawh ni mina mai lo tak a lo ni bawk nen a sat fuh bik ta chuang lo va. Chutah an han inveh kual leh a, an chem leh chem chuan an insat ri leh ta chhawk chhawk mai le. Rei fe an inbeih hnu chuan a tam zawk na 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 Seipui ho chan chu a tha chho tan ta tlat mai. Sialbual ho leh Val upa chhinga te pawh an inchan ve nual tawh a, mahse tlawm mai an la tum bik reng reng lo, a tawp thlen chu an tum a ni. Rei deuh hnuah phei chuan Sialbual lam chu an inchan tak nual avangin an vai pawh chuan sawm vel bak an ni ta lo. Ralruma chuan a naute ho chu tawlh turin a ti ta nge nge a. Seipui lam lah mi 30 dawn lai an la ni bawk nen Pasaltha lungfing Ralruma chuan bawh hun leh tawlh hun chu a lo hre na meuh mai. Inveng pah tak siin an tawlh ta a, Seipui ho lahin an rawn zuam sawt em em mai leh nghal a, mahse an pawng bawh mai ngam bik chuang lo. Chawngvunga pawh loh theih lohna avangin a tawlh a ngai ve ta a, Mungzasel chuan a chem chu a vai leu zuai zuai reng a, mahse a tum ang ngawt zawng a ni bik hauh lo. A him chinah chuan Chawngvunga chu a tawlh liam ta thuai a. Val upa chhinga te ho pawhin a tawp thlen duh viau mah se, an tawlh ve lo thei ta lo va. An tawlh takah chuan Mungzasel chuan a naute ho chu a au tuar tuar a, In silai te kha sawh leh thuai ula, an khua an thlen hmain kan chimih ngei tur a ni tih pahin a silai chu a sawh ve nghal mawlh mawlh bawk a. Ralruma leh a naute ho pawh an hun tlem te neih chu chuhin an insaseng ta thuai a. Mahse Mungzasel chuan hlau a tawlh ta na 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 chu um zui mai kha a tum bik hauh lo. Chu ai chuan tha thar a nawr leh ngat kha a tum dan a ni. Tin, an tam hneh tawh bawk nen, zawhte pathumin sazu pakhat an veh tur ang vel lekah chuan a ngai tawh a ni. Mungzasel chuan ralruma te liam lohna lama liam ta Chawngvunga pawh kha thlah thlam chu a tum aw zawng lo mai. Chutah an inpeih fel ta. Thanchhiava chu melh zukin, Tihian i hovin in lo zui thuai anga, kei leh mi panga ten heti laia liam ta kha kan zui ange, Liangkhun lu lak saktu kha A lu ka tan sak ve hma zawng ka lai a dam thei dawn lo ve, an ti chhum hmuk a. Mungzasel leh tlangval panga te chu an liam nghal thuai a. Thanchhiava leh a bak zawng mi 20 dawn te pawhin ralruma te ho pawh chu an um zui ve leh ta bawk a. Chawngvunga chuan a liam thlakna atang chuan Lalnu Darpui te awmna lamah chuan a chho leh thuai a. Seipui ho hian an rawn um zui dawn tih a hriat avangin a hmanhmawh kher mai. Kar lovah a thleng chho thuai a. Khuma pawhin a thianpa thisen kai nuaih mai chu phawk fe a lo melh ranin thil awmzia a lo zawt thuai thuai a. Chawngvunga chuan kan kal thuai a ngai e tih bak chuan a chhang lem lo. Lalnu Darpui hlauthawng leh khur deuh der der chunga amah lo melh rantu chu an melh zauh a. Chutah a banah kaiin an chhak lamah a liam chhohpui leh a, chhuah lamah chuan an liam leh ta. Khuma pawhin Parthani chu a hmaah kal tirin a hnung lam chu a melh pah reng bawk a. Chawngvunga pawhin a hma zawng ai chuan a kal chakpui ta hle mai. Ralruma te ho pawh chuan an hnung lawka Seipui ho rawn tlan fur fur chu an han kap leh thuai thin a, Seipui lam pawhin thing phena tawm pahin an rawn kap ve leh thuai thuai thin bawk a, mahse an insai fuh hlei thei meuh lo chu a ni e. Chawhnu her fe a ni tawh a, zanriah bawl bawl hma deuh te chuan an bawl tan tawh hial awm e. Chutih laiin nunau ho pawhin sial bual chu an hnaih ve tawh hle a, tlangval pahnihte chu hmanhmawh takin an tlan nghal thuai a, nunau ho erawhin an theih tawka chakin an rawn zui ve zel bawk a. Zopui tlangval pahnihte chuan sial bual kawt chhuah an thlen dawn pawh chuan ding khawmuang hauh lovin an tlan tlang nghal par par a, Lal in lo to lurh lam chu an pan bing nghal nal nal a ni. Chutia khual tlangval pahnih hmanhmawh fe a rawn tlan lut ta chu a hmu apiang mai chuan a ngaihna hre lo leh mak ti tak chuan an lo en zui vawng vawng a. Awl len lai a ni bawk nen tlangval in awm te pawh chuan an rawn zui ve nghal thuai bawk a. Zopui tlangval pahnih te pawh an tlan zel a, mahse lal in an thlen hma chuan tlangval pathum chu silai nen an lo ding ta thap mai le. Zopui tlangval pahnihte pawh chu an ding chiang hle a, chutah a kum bih tam tawh zawk chuan la thaw deuh hlawi hlawi chung chuan, Ral kan ni love, Zopui khawmite kan ni a, kawng lakah Seipui hovin min rawn um pha leh ta a ni. In Lalpa hmuh tuma lo kal kan ni, a hmanhmawh thlak hle mai, an ti a. Sialbual tlangval pathumte pawhin chu thu an han hria chu mak an ti ta ngei mai. Sialbual tlangval pahnihte chu Seipui ho nawrna a tel kha an lo ni ve nghe nghe a, remna saui tan tawh kha a niin an hre si a, an rin loh deuha thil a rawn thleng leh ta mai chuan a thawng hle a ni. An zinga mi phanchang hmel ber chuan pakhat chu an mitmei zauh a, ani pawh lal in lamah a tlan nghal nalh bawk a. Tichuan, anni pawh Zopui tlangval pahnihte nen lal in lam pan chuan an inzui ve nghal ta bawk a. Lal in an thlen chuan luh chu an han dil dak dak a, chutah Lalpa chuan a lo chhawn thuai a, an inzui lut ve ta. Lalpa Vanlinga chuan phawk fe a lo melhin, Ka khua leh tuite chungah chet thawh an awm leh ta maw? an lo ti thuai a. Lalpa pawhin a lo hriat thawi tawh avangin a thin a rim hle tih pawh a hmelah a lang chiang hle mai. Chutah Zopui tlangval pakhat zawk chuan, Lalpa, Seipui ho chuan min rawn nawr leh a ni. I khua pana kan rawn kal pawh min rawn um zui ve leh ta zel a ni tiin thil awmzia chu a hrilh ta a. Lalpa Vanlinga chu a thin a rim ta ngei mai. Zopui tlangval te kiang a lo ding kak hah mai a khaw tlangval chu melh ranin, Buanga, tlangval han inkhawm thuai ula, in unaute chu puih thuai an ngai e. Tin nunau ho buaipui turin pavalai ho pawh kal nghal thuai bawk rawh se, an ti a. Zopui tlangval pahnihte pawh chu Lal ina lo awm hahdam tur chuan ti viau mah se an duh bik lo a. Sialbual tlangval te rual chuan an chhuak ve leh ta zawk a ni. Buanga hi an pasal tha Ralruma u fapa a ni a. Sialbual tlangvalah pawh hian mi huaisen leh tlawmngaia sawi hat a ni ve reng a. Tin pasal tha Ralruma hnung zui tam a ni bawk nen pasal tha tak chu a ni ve tawh reng a. An lalpa pawh hian a thlamuanpui viau tawh reng a ni. Awl len lai a ni a, tin an mualkil Zathianga hian. Chawngchen a tum bawk nen nula tlangval te pawhin phur takin an ur lawk tluk tluk a. A tuk tuk leh mai a nih tawh avangin an khawdaiah thing te an zar del dul a, ram chhuak pawh an vang reng a ni. Zaṭhianga leh Mualkil te Lalpa ho ho pawhin an phur ngei mai. Zaṭhianga pawhin zupui chu ngan eng emaw zah nei mah se a duh tawk mai lo. A hma aṭanga an lo siam belh ṭeuh tawh te chu Lalpa ho chuan temin nitin zantin mai an zuk a ni ber e. Sialbual ho hlimna chuan a chim sang hle a, mahse chutih laiin an rin loh thil chuan a rawn ṭhawng ve leh ta a ni. Buanga te ho pawhin Val Upa Thanseia chu an hrilh thuai a, Val Upa Seia chuan, A va mak teh fo ve maw, khawi nge ka silai hian kan kap lir tawl tawl mai dawn e. Tikhan tlangval han inkhawm thuai tawh u, muang channa hman pawh a awm lo a nih chu, an ti a. Tin tlang aupa pawhin veng tinah an thu a lo aupui ve lauh lauh bawk nen, a hria apiang te chu Laltualah an rawn chhuak nghal sup sup bawk a. Kar loah Sialbual tlangval mi sawmnga te pawh chu an hriam chikim nen an rawn chhuak hlawm a. Zawlbukah chuan Val Upa Seia chuan, Kan pasal tha te ram chhuah lai mah ni se, kan unaute thlavang hauh tur chuan kan thahnem tawk tho alawm le, tin, Zopui unaute nen an innawr mek a ni a, muang lovin i liam thuai ang ule, heng ho hi kan chimih ngei tawh tur a ni, an ti ram hmak a. Val Upa Seia hlo a nei ve lo tia an lo sawi ruk fo thin chuan hma hruaiin an chhuak ta. Lalpa Vanlinga chu hmuh leh a duh avangin Lal in lamah chuan a kawi leh ta zawk a, Laltualah pawh mi an lo tlim hmur tawh mai. Lalpa Vanlinga leh a mualkil te pawh Leika sangah chuan an lo ding thap a, Lalpa chuan an thu chu a lo sawi ve mek bawk a. Lalmual rawn chhuak ve hlawl, a val upa Seia an hmu chu Lalpa chuan a hrethiam mai a, a thusawi lai chawl detin a kut chuan an hui nghal vut bawk a. Val upa Seia pawhin Lalleika chu a lawn ve nghal bawk a. Lalpa Vanlinga chuan a thusawi lai chu chhunzawm lehin, Kan hetih takah chuan Pavalai leh nula zuan zang te kha liam ve thuai ta mai ula, kan unau tanpui ngai te, hah leh chau dang ro te chu han pui thuai tawh u, an ti a. Lalmuala mipui tlim hmur te pawh chu an thum nghal mur mur a, tin Pavalai lam deuh te leh nula te pawhin an in lamah an tlan haw thuai ta bawk a. Lalpa Vanlinga chuan Val Upa Seia chu kal ve lo a, nunau ho lo buaipui tur chuan ti viau mah se, Val Upa Seia chuan, Lalpa, kan pasal tha te ram chhuakin an awm si lo va, eng ni lo mah ila, kei leh zelin ka naute ho ka tawiawm ve loh zawngin keimah vangin pakhat tal pawh an thla a muan ve phah mial mahna, an ti a. Lalpa pawh chuan dan chu a tum ta bik lo. Val upa Seia chu melh ranin a ni tak e. Seipui Lalpa min tham loh zia hre chiangtu i nih kha maw? Heng ho lu hian ka sah lam hi han mawi teh se. Er let tawh lo ngei turin in che dawn nia an ti ve ta a. Val upa Seia pawhin a lu buk nghat pah chuan Lal in chu a chhuahsan ve thuai bawk a. Bungsawm pakuana a tawp ta e.